Awle, kan channel min lo luh ang sak tawh tu Pasaltha Pu PC Biakzama Uais Serzawl chu vanduai thlak tak maiin March ni 18 2025 khan mual min lo liam san a, a la sawi bak tam tak thil mak tak tak mai. Tunah hian amah nghilh loh nan a fapa Pu Tlanzova Uais Serzawl kawmna kan rawn chhawp chhuak ve leh ta e. Tunah thlirin i lo ngaithla leng ule. Ka pa ina a tawn leh ka pa pu ina an thil tawn ang te leh ka pi te ho ina an tawn ang chi chi hrang hranga kha kan lawr khawm ve deuh a maw? Tichuan a hmasa berah chuan ka pu hi sawi hmasa zawk ta ila, ka pa ka pa pu hi a pawi loin ka inhria a. Tichuan ka pu hi Pu Zawng Huala a nia. 1911 a pian kum tak hi an chiang thei lo deuh a. 1901 a niang tih an awm a, 1911 a niang tih an awm a. Amaherawhchu keini pawn kan hre pa hauh lo a. Ani kha pasal tha sakap thin a nia. A silai hman te hi tun hnu hian eng ang tak nge niang, awlan nge niang a tih te hi ngaihtuahna chuan a awm a. Tichuan ani khan thil Mizoramah hian midang hi kap an ta dang ta tam tak chu kap mah sela ka pu ina a kah rhinoceros samak kan tih ang hi kap dang hi an awm a ngem aw an kawm hi ka ngaithla nual a an kah thei lo vang ni loin a sa hi Mizoramah hian a dang hi a awm lo nge niang an sawi ri lo riau hian ka hria maw kan khua chhakah khianin hmunpui tlang dung a awm a chuan hmunpui tihah chuan Saitlaw a awm a chumi hmunpui dai ah chuan ah khua tanga hla lutuk lo ah a kap a chuan a chhui ta a ni a a sawina ngei hi ka pa ka pate a ti mai ang eh Chaltlangah tunah hian a la dam a Pu Sanglura lun te a chumi chuan ka puina a hrilh ngei hi eh a hrilh ngei a te pawh hian a la dam a tichuan a kap ta a rhinoceros hma ki nei ang kha tichuan a chhui zel a chhui zel a Saitlaw thlen hma deuh ah hian a kap a kap nawm leh a kap thut a tichuan a bulah va ding hi a khu ta vung vung mai a ni kha rhinoceros kha tichuan khatia khu kha a an khaw pasal tha pakhat hian nena ram vak kha diang a nih khan hnaih suh hnaih suh a khu kha a pawi lutuk a rawn tia tichuan an kalsawn ta khu a reh hun a khu a reh hnu khan an zu hnaih ta tichuan Saitawpa ho nen an chan ta a ni tichuan a sa pawh chu ka pu te chuan an hawn mang duh lo a Saitawpa ho khan an phur nasa an tia tichuan a mak em em chu a kaw chhung ka pu te chuan a thin leh a lung vel an hawn a, khami a lung chhungah khanin eh artui aia lian lung mam thil thel a dum hi tle deuh mai hi a lo awm a an tia. Chu chu ka pu hian a dah tha a, hawn a dah tha reng a, amaherawhchu ram buai lai khan lawngah an chuanna Mazi ho in an tia, Vai ho in a ni ang chu, an lo check na an man sak ta daih ni tur a ni an sawi danin. Tichuan hun a lo kal zel a, ka pu te in hi kan khuaah hianin hetah tlang ang rengah hianin tlema per deuh hlek hian privacy ang reng deuh hian an awm a. Tichuan khatia samak a kap hian hria kha paite sumdawng an lo mi panga lai hi an rawn kal ta a. I samak kahna hmun chu min hrilh la pawisa kan peng che ten te mahse ka pu khan a hla sia ka kal peih tawh ngang lo nen te kan khua atang chuan a hla reng bawk a. An in tawm ngat ngat a amaherawh chu ka pu khanin a kal duh Tawh lo vang khan an beidawng ta na haw ta a. Amaherawhchu zanah kha mite khanin ka pu kha rawk an rawn tum a, zan laiah hian bang ni lo kawngka pui hi chhan vawng phek thenpui a tuk an tin ka hria rei tawh a. Chutiang chu rinawm deuh mai hi lo nia rawn sah hawn an tum kha ka pu hi Ka pu chuanin silai a la tukverh a zuang chhuak a, a um ta, musepin a phuh zui ta a ni. Tichuan an hlau khawp mai a an ti. Chuan a thi pawh an thi i tla hleng hnuang e te chu an ti a. Chu chu an lo kal nawn leh ta miah lo a. Chutih lai phei chuan khami lunghlu kha an la kawl nghe nghe a ni. Lunghlu kha an ti deuh tawp a. Lunghlu te pawh a ni maithei tak tak a tun lai chuan lo la awm ta se. Marawh chu vai ho khan an man sak ta daih sia a pawi khawp mai a. Ka pu chu Nia, tin, pakhat leh chu chumi ka pu huala, ka pu zawng huala nu, zawng huala nupui ka pi hi ramhuaiin an hnuk a ni. Tuikhur a tui a chawi hi a rawn haw chho hi an lo hnuk a, an hnuk thla dawr dawr a. Tichuan, ka pu hian a chhan chhuak bawk a an ti em aw? Va hlauhawm duh dawn ve. Ramhuai kha Ramhuai khan la tam ve a ni khang lai khan. Eh, dik ang tun hma hun chu maw? Aw, an la tam a rei ve tawh sia. Um, khang kha ka pu bikah chuan amah hi tirhkoh hmasa pawl tak te pawh nen a tirhkoh te kha nia. Amaherawh chu kum 75 vel a nih pawh khanin khawnvar tui ṭin hi la char nal nal thei an ti a maw? A chak hle mai a. Tichuan ramhuai ina i pi an han hnuk a chu a hnuktu ramhuai te kha an hmu ve em? Hmu ve lem lo an ti. An a zuk um ta ka pu te khan an um a, thing tu luang hnuaiah hian an lo hnuk lut a, mahse Bible hi a nei tlat a te khang lai hian ka pu hian. A nih chu. Chuan Bible te nen khan a um a ti khan mihlim kan ti ang ve deuh hi nia ni kha. Ringtu hmasa a ni maw? Aw, a chhan chhuak, a va chhan chhuak ta. Chung chu a ni ta a, tichuan a rul lampang ah lut ta ila. Ka pa khanin chuan Serzawl khua kan ni ta, Serzawl leh Sairang inkal pawhna hi tunlai engin National Highway te la awm lo a, tlawngah vai lawngah te an chuang mai mai tikhan a nih loh pawn he kalna kawngah te shortcut ang reng a awm a, keiin an inphur ngawt ngawt thin a ni. Chutah chuan ka pa chu a nu nen, ka pi nen chuanin Sairang atangin kan haw a tia. Chuan dinhmunah hian thil che deuh tuar tuar hi ka hria a, ka va kal hnaia rul lian ang reng deuh mai amaherawh chu tawng thleng lek hi a lo nia a, a che a hram ri tuar tuar mai a, a mak kha kan ti khawp mai a ka nu nen khan a tia chuan a a nu a tleng pawh tleng hlei thei a lumin a lum deuh a tia sawi a maw chu chu Tunlai hian an sawi ka hriat dan chuan rulpui, rulpui hi rul lian sawina a ni hran lo a, rulpui chi khat ang chi kha ni awm tak a ni an sawi danin. Chung chu ka pa khan lo hmu ve tlat mai a. Tin, kan khuaah hianin Upa Biaksanga a awm a, tunah chuanin Pathian hnenah min chawlhsan tawh a. Rawngbawl a vak thin a nia. A ni ina rawng a bawlna khaw pakhatah a thil tawn a sawi thin chu pa pakhat ram vak pa pakhat lo vat hi hlau deuhin a rawn haw a. Engati nge kan tia rul hi ka hmu ngai lo vawiin a ka hmu chu ka hlau khawp mai a tia. A vah bak Ronald hung kha a zem a, a ler a dak vah mai a tia rul hmuh kha maw? A lianawm khawp mai chungte chu. A lianawm hle mai. Kohhran upa in a sawi a dawt a sawi lo tur a kan ngai a. Chu chuna thil hi ka ngaihtuah a, han ti leh zel ila. Khawvel record ah hian Titanoboa te pawh chuti lutuk a sei a ni si lo a, mahse kan ramah hianin lian pui pui hian hmu thin chiah. Heng hi an ruhro hmuh tur fossil engmah hmuh tur awm chuang si lo te hi a eng nge chhan niang thil mak deuh chu ni ka ti em aw. Kan vengah hian Kohhran upa tho pul chung nunga ani pawh Pathian hnenah a chawi tawh a. Presbyterian Kohhran upa ordain a nia. Ani sawi thin chu sawi thin tih lah a sawi a. Lenkhawmna hianin ka mu thlu a, ka zun hi chhuak khawp mai a. Pawnah ka va chhuak a, artui hi lo awm a, lak mai kan tum a, a lum zel mai a tikhan a ding leh ka la dawn a, a lum zel a. A va mak ve. Umm, thui deuh ramhnuai kha a khanin artui kha a lo zui hman a ni. Mahse, a hre chhuak ta a in a inngaihtuah harh a, a let leh ta chu chu kan nu nau hnenah pawh hianin ka ngeiin a sawi a, a hretu pawh hi la tunah la awm reng ta. Chungte chu mak ang reng ka ti a maw? Aw a nih chu, zui zel se chuanin a bo daih dawn a nih chu mah pawh chu a tawrh. Ni e. A hruai bo daih ang a. Aw hruai bo daih ang a. Khawmu chawi kan tih ang te hi an an puh a maw aniang a tih te ngaihtuahna a awm a maw? Tin, kan vengah hian mak deuh mai chu tuikhur lui a awm a. Tui tuikhur lui mawng lengkir chungah hianin lung chang lutukah hianin mihring ke hniak dik tak hi a awm tlat mai ni. Chu chu i an han teh thin a, ka pi zawn hian kan nu nu hian a ke a ke hniak nen hian a intiat vel thawkhat an tiin ka hria. Tichuan khatiang lungchang lutuk a ke hniak awm ta chu a chhungah ro a awm an ring a, an bei nasa mai a hman kum khan gelatin te an pawm a, an an bei nasa mai erawh chu engmah chu an vawm chhuak rih lo a. A hniakah chu lungchangah khan a lang kulh mai tihna a mi? Aw. A va hniak na awng. Mai. A mak deuh a ni. Mai. Duma hniak awm te chu ni se thu hran a ni lungchang taka hniak han awm tlat mai kha thil mak deuh niin ka hria maw. Kelawng kelawng thla ning a tawrh pheikhawk bun lovin. A hniak na dawn hle mai. Thil mak deuh deuh hi chu awm a ni. Kan khawvel hi thil mak tak te pawh hi a awm a ni. Tin, species dang lam deuh tikhan inkar thlak deuh deuhin thil kan sawi a. Awle awle. Ka ka pa u fapa ka u tuna in hei a lo leng thin a, ka u zirtira hian rul a sat a, a rul sa hi sat hlum ta seng chuanin Discovery ah te pawhin ka hmu lutuk ngai lo va Animal Channel ah te pawh. A rul hmuh chuanin a hnung zangah hian laiking hnung ang hi a nei tluan thak a ti maw? A lian lem lo a tia len chu. Mahse lung chilin a sat a, a tleng a phauh miah lo a ti maw? Chu chu Eng rul nge ni ang aw, species danglam tak chu van ni dawn em te ka tia. Ka pa u hi Pu Vanlalrawna ni a thi a ni pawh Pathian hnenah a chawl tawh a. Tichuan ka kap thin a nia. Tin sa upa hianin saza kahna ah saza kah hi chuta chawl duh an lo tia. Chung chu a chungah a tla tlat nghe nghe a ni. Va mak ve. Ka papuia chu maw? Sa saza a kahna turah khan saza kha chang chhuak tlat mai a. Ka u mipa nen an nia. Ani khan naupang tleirawl kha chuanin sa a hmuh khan kah loh kha ui chiah. Pa kap rawh kap rawh a tia. Ka papuia chuan a kap a saza a kahna chiah saza kha kap a, a kut kha a chawl ta tlat mai tak tak a. Thil mak deuh hi a ni ve na khang te thil intawng fuh lo tura ngaih kha a intawng fuh ve tlat mai a. Umm a mak ve hle mai a. Nia. Ka vawi khat hriat na ni. Sa an han kap a, sa za an kahna a, a za na chiah mai sa za an kah chuanin an kut a chawl dawn tihna a ni maw? Nia, kap inkap tawng fuh chat chuan awm lo mai thei a ni ve a, ani kha van dum deuh a. Ka kah dawn pawn ka kap duh lo a mahse ka naupang hruai khan mama kha a hrilh hai dawn sia a tia kap ta kha nia fe chung chungin maw. Umm. I mak ve hle mai. Nia, tin saza sawi takah chuan ka pa khan a sawi thin a, keimah pawh ka kal a, a chhuina ah. Ka pa nau pathang dela kan ti mai chumi te pan hnah huanah chuan saza a chang chhuak tlat mai ka pa hian tichuan a kap lungbang lungbang bulah lungbang bulah saza kha a ding a a thlang lam atangin ka pa hianin ulh bunin a kap ta vawi thum a kah pawh khan engmah kha sawi si lo a, a kal ta daih mai saza kha. Tichuan ka pa khan a rap deuh a rawn haw ta. A tukah kan va chhui turin kan va kal a, kap thelh ta seng chuan lungbangah khan silai mu kha lut ngei ngei tur te pawh nia. A lut miah lo a, a lu te kha ka tum a a tia, a hnai khawp a kahna kha. Mahse Engmah silai muluna kha a awm chuang lo a, a saza pawh chu kan hmu chuang lo a. A mak ve ang reng khawp in ka ni a. Rat awm duh dawn em a nih chu. Nia. Han tlan emaw han chiau emaw a nih si lo va, ngawi reng a din si kha chuanin hmul thi te pawh a ding ur ur mai lo ang tih sawi theih lo ni chu tawh. A rap awm em a ni. Zana ni sia maw? Ka pa u khan, ka papui tho khan saphai in a ai kaih deuh a, a ram vak kha chuan chung, kan veng hain chuan chung lui a awm a. Chumi a kan chu mual ah hianin saphai lian deuh mai mual lai takah hian a lo inkual hluk mai a. Ka Ka duh vak lo va, ka hel a a ti a, ka thlang mual hranah a hel a, tichuan a ngai bawk khanin mual laiah khan a lo awm leh a, chuan a thlangah ka hel leh vawi khat a lo awm leh a ti maw? Chu chu ka kap thuai a ka rawn haw san a a ti a. Kha kha kan ngaihdan deuh chuan a ai kai anga mual hran daih a kal amaw intih kha a saphai awmna ah hlir khan a chhuak emaw ni aw te kan ti emaw amah a boral tawh a. Thil ni ve thei a nih chu a tawh. Nia, eng lo ta seng chuan kap lo ta seng chuan e vanduai lo hmu lawk lo seng chuan a van te pawh vanduai palh hlauh thei tlat dinhmunah khan a ding a ni. Umm, thil awm thei a ni tlat mai. Aw, ka pa khanin a sawi a sawi thin a, thil in ram vak mi tih takah thil in tawng fuh mak deuh hi a sawi thin a, kei pawh hian ka tawng tho a. Tum khat chu Ka pa hian zingah hian ka mu a, ka mu tui khawp mai a. Tichuan ka mumangah hian sanghal ka lo thui a, ka lo kap thin a, ka kap thu thei reng reng lo mai, ka kap ka kap mai a, ka chhui zel a, a tia kan harh chu nichina artui hmutu ka tih Upa Lalchungnunga kha kha ka pa putea tho a ni ta. Khami khan ka pa te in bula mi thingdawlh kung lera mi zing dar sarih velah bul lut kha ka pa te kawmthlang a mi kha silaiin a lo kap a, a kap ta thei lo a, a lo kap nawn tut tut a. Chu chu thil mak deuh a chu engtin nge a mumanga silai puak a kah puah, sanghal a kah puah, a va kah chiah leh a taka a puteana a silai kah puah taka kha a inrual chat thei tih laia kha ka pa hian a sawi thin a hei. Zaikhawm bulah kan awm te chuan kan kan mang phan mai a. Khatiang mang phan kha a ni lem lo a, silai puak a mumanga ram vak nen khan a inrual tak tak mai lai kha a mak ang reng ka ti em aw. A mak hle tak mai. Mumang hi ni e, mithiam te pawn an hrilhfiah thei lo. Tum khat chu bike bike in ka tlan a ka mumangah kei pawh. Chuan zan laiah hian ka mumangah khan ni barrel hi ka sup bur mai a, ka harh hlawl mai a. Chuan kan nu hian i va phu nasa ve a tia naute lo awi a. Kei pawh ka phu zawk alawm a tia kan in chungah hian theihai a rah a, theihaiin kan in chung rangva kha a lo deng dawp mai. Chu chu ka mumanga bike ka khalh a, barrel ka sut dawp nen khan a inrual tlat mai. Engtin nge theihai rawn tla tur a kha ka mumang nen a inzawm thei ang aw ka ti. Chutiang kha. A mak ve hle mai. Thil ho deuh ang a lang si. Thil intawng fuh deuh a ni kan hria a. Ka pa khan a naupan laiin kan vengah mitthi an awm a, inah keimain ka awm a, bati engah rent te la awm lo a, bati engah ka awm a, kan in a fal sia a tia. Chuan kan tukverh kan bang hi a rawn deng Pitar a thi a ti tut dawn maw? Chuan kan tukverh hi a rawn beng dawt dawt mai ka hlau khawp mai a te mahse ka pa kha thil piah duh mi kha nia. Thih leh thih tiin pati nen khanin tukverh kha va hawng thut ni tur a ni. Chutah chuan awkte lianpui mai hian vamur hi a lo man a, bangah khan a lo hlap thuai thuai mai a tia maw? Chungte chu tam tak ni hian kan thla hrang sawi leh lawi awm mang e tih te ka ngaihtuah a lo awm a. A han fiah hi chuanin ka tiang mai mai te kha thil kha a lo ni ve thei tho a. Kan veng hi Tun hnuah hi chuanin hei Lengpui Airport atanga KM 60 chauhah kan awm a, tuna NDD company in kan khaw kawng pawh an siam a, chu chu kan khua hi tun hma chuan tunah pawh hian tun hma chuan ramhuai lian kawn te hi a awm thlap ta a ni. Ramhuai hi an tam ve thin khawp a, ramhuai lampang kha tlemin an hrut deuh ta ila. Chutah chuan chawmnu kungpui nu te kha an hmu a ni kan veng ramah hian. Chu chu ser tan kan tia kan khawp thangah khuanin khaw per a awm a ser tan in in tlem te an awm a an ro san vek tawh a. Chuta zana ser tan atanga rawn chhuak thin a chu kan veng kawng a rawn chhuak thin a chu Pu Zuia an tiin ka hria. Chawmnu kungpui nu hian a lo man a a kutah. Rawn kal tawh suh nau mui ti harh a tia a hnute pawh hi hnung lamah bang lian tho mai ni a tih a hlau khawp mai ni kha rawn tlan haw an tia maw ka pa te khan an sawi thin a dam lai thla then chuan dam lai thla te pawh an tia dam lai thla an mahni ngei ina an hriat vek si a an tirh chhuah tir chhuak thei kha Kan vengah hian pitar kha awm tlat a ni. Chu chu Pichhini kan tia hming a a chhungte pawn min lo hrethiam se chhungte lutuk chu an tam an awm lem lutuk lo a. Chu chuan keini pawn naute thil hriat chuan kan hmu hman a amah chu ruai ruai a. Tum khat chu Kan kawmthlang te ar kha a thi a ri an piau pup pup a, an tal pur pur a, a thla kha a tliak a, a ring a tliak a, tichuan a thi tam mai a, a tukah an tal a nghal a zingah Ani pitar an chhungte deuh tho te chawi an han sawm a, ani in ka reh hlum sa mai mai a, ka ei duh lo a lo ti a maw? Chu chu tak tak a nia hei kan anmahni pawn la dam a, a sawmtute chu tho a. Tichuan. Ani khan a sawi thi ani kha a dam lai thla kha a tir chhuak thei tlat mi ar in bangah te khan tikhan a bet a rawn kal a min hmuh hi ka hlau thei khawp mai te kha ti mai mai a maw. Tunah chuan ani chu mual a lian tawh a a mak ang reng tun laiah chuan an awm tawh hauh lo ka ti ang kha. Thil mak deuh deuh hi chu awm a ni. Ni e, khawvel hi awi awm lo deuh deuh si, a tak ni si hi a awm tlat mai lo a. Anmahni chuan lo hmu mah sela, thla va hmuh kha chu mihring mit lawng chuan a theih loh thin a niang tawh. Ni e, chu chu lawm. Aw, mihring chuan an hmu thei si lo. A dam lai thla kha a va chhuak a, amah in a awm daih si khan. Tikhan mi ar te kha va khawih ta thin kha thil mak deuh mai a ni vein an hriat a. Dam lai thla kha eng nge ni ang tih te pawh chu ngaihtuahna a kalpui duh khawp mai. Tin, ka pa nu, eh ka nu nu, ka pi te chhungkua hi, ka nu te chhungkua hian naupan deuh lai hian Ramhuaina ti buai chiam bawk a, an la dam deuh vek a ka nu te unau phei chu. Aw, engtin nge ti buai va ngaihnawm leh dawn ve. Ngaihnawm lam pawh la lui zat thlak lam te pawh aniang a ni. Min han hrilh leh hlauh rawh. Current awm hma kha nia. Bati eng an awm kha an rap chunga an thil dah ho kha a kang vu vua a rawn vawm phei ta thin a ni. Amah khan hmu thei si lo a, an ni khan tawm khawm a, a rawn vawm leh thin a, a pi kha tawngtai ta, Lalpa ti a rawn a rawn vawm leh tawh tih an hre tawngtai lai laiin tikhan a rawn vawm char char mai rap chunga an thil dah hmang hmang khan amah amah hmuh theih chuang bawk si lo a. A mak ve khawp mai chung te chu maw. A hlauhawm duh dawn em a nih chu. Ni e, a an naupang atan chuan hlauhawm ang amaherawh chu tunah chuan le Ramhuai tih lam hi chu hei kan vengah pawh hian sawi hi a awm ngai tam miah lo a. Kan inthlang deuhah hianin Pu Sivan Lallawma awma hming sawi phei la, a fate pawn an hrethiam tur a ngai phei la. Ani kha huaisen ang reng khawp mai a, Pathian thuawi deuh mai a nia. Ani khan Pi Nu ti kan tia kan veng a, in tar deuh mai tun hmain keini chu kan hmu hman lo a. Pi Nu ti thla khan damlai thla khan ani pawh kawna kal lai kha a koki a rawn uai a, a kaihza a rap a, ka koki a rawn uai chhuak a ti em aw? Chu chu ani kha chuan mahse hlau lem lo a, ka keuh thla lungte thilin ka vawm a, i zak daih lo mi ka ti a, a ti em aw? A hmu thei bik chiang lo va. A hmuh ni awm tak a nia ni chuan amah a chu a dam lai kha. A hlau ve lem lo a ni a ni chuan. Huaisen hle mai a. Nia, a huaisen khawp mai a ni chu. Kan veng hi luah tawh hmasa te hi engtikah nge an luang aw tih te ngaihtuahna a awm a. Hei tunah hian kan khawchhak tlangah khianin Pangen kham kan tia. Pangen kham hi an nei ve nual a mi veng pawh hian. A hnuai lo a nei chu pa ber kha an tih thin avangin Pangen kham an tia maw? Chu chu chumi lung bang bulah chuan ka pu ka nu nau te hi hman kum mai khan la rei lo a, an chawl kha lung bang kha kan hai fai deuh a, hmanlai thil inziak hi Tairu kherh lem leh eng emaw lo inker teuh mai a tia. Chung chu kan la en piah hman lo a, tunah hian min rawn sawm reng a LZ a hian i lawm zual a, mahnia pollution control pollution lama thawk tha deuh India ram fang chhuak tu kha Saigulin maw a nih khan min rawn sawm a, nakinah kan la kal turah te ngai ta ila. A tawp nan thil pahnih kan sawi anga kan huanah hian sakei huan lui huan kan tia puk lian pui mai hi a awm a, chu chu hmanni pawh khan kan va kal a, fang far. Kan tiang te hi hnim hi lungah a chang a, chutiang chuan puk nuam lian deuh mai hi a awm a. Chumi hnuah chumi bul zawla chu tun hmain loah an nei thin a. Tichuan ka pa u tho Pu Hmangaiha sakap thin ram vak thin a nia a bul kha an nu nen khan lo an nei kha chumi puk thlang deuhah chuan sangha la chang a ni. Tichuan thlamah an nu kha a awm a, pukah khan hmeichhia kha nula niang chuan nui ta awr awr mai a, kha kha ka pa hmangaih chuan ani kha a hlau ta tlat mai ni. A hlau lutuk a chuan hnung lam pawh hi ka chhawn ngam lo a tia, mawng tawlhin thlam thlam a thleng thak a maw? Chu chu. A bag zawngin thlam thlengin a kal ta tihna a ni maw? A bag a bag zawngin thlam thleng chuan a kal a, a hlau khawp a ni ani chuan lasi lasi an tih te hi an ni mai ngem aw tih te ngaihtuahna a awm ve maw? A rei tawh a chungte chu. Mipa te hianin nula te chu lawm hle mai la, an nuihna hmun a zir khanin hnungchhawn zawng pawh ni lo, a bag zawnga han kal ngaihchang te pawh a awm thin a ni tih a hriat hle mai a tawh. Ni e. A hlauhawm dawn em a nih chu. A hun leh hmun a zirin an lo hlauhawm ve thei em mai a. Aw, a dik chiah chu chu. Then hi chuan an hmu a, hei an kawmna te pawh hian mahse ni kha chu hmuh zawngin a awm lo a, a hlau tlat a. Min rawn nuih nasa mai a, an aw pawh chutiang a hlauhawm a ni hran lo a ti a chun tia maw? A tha va man tihna nih ber awm chu a rawh. Ni e, tha va man a ni. Tin, thil pakhat chu kan in hi Thil hi puak thuai thuai thin a maw? E, zan lamah maw? A zan pawh ni lo, chhunah pawh hian kan luah hlim tunlai hian a awm ngai meuh tawh lo a. Thil mak han tih dawn a, thil mak pawh a ni em em lo a, hlauhawm zawng pawn a hlauhawm lo mahse thil ka hriatthiam loh deuh a nia. Hian inchhungah hianin kep kep ring tha deuh chhut keng mai hian a puak thuai a, a tla darh ri ur ur a mahse engmah hi hmuh tur a awm hlei lo a. A va mawp ve. A ni, a puak ziah mai thawk khat lai phei kha chuan a puak zing se current a mawn le hi ka ti. Kan current hi kan check leh thin a, kan nu pawh hianin enge niang le a ti a ti thin a. A puak ri leh thuai thuai thin a. Amah hmuh tur awm miah si lo hian chu chu dur tlangah pawh khan hman deuh khan boruak chhein mek puaka kha awm an ti tlat a maw? A huai lam ni lo khan a boruak chhe lam pangah khan in in ngai deuh tihna a ni maw? A nih ka ring, ramhuai lam pangah chuan Pathian zarah ka cho hauh lo a marawh chu an hlauh viauna tur kha tunlai khawvelah chuan an awm tawh lem lo a, a cho thuah chuan kan cho rual an ni lo a, a hruai lam ni lovin boruak chhia hi a in nek nek thei a mawn aw ka ti a, a puak thuai thuai mai phawk khat lai khan maw a mak ve khawp mai hei chu eng nge ni ang aw tih hi. Ka la ngaihtuah reng tun thleng hian. Enge thal laiin nge favang lamah nge furah? Nia thal leh fur lam chu kan ngaihtuahna han a lo awm lem lo a, a kum tluan hian a khat tawk hian ri leh thuai thin a tian ceiling bulah hian chhuat velah hian tla darh deuh ur ur ang hian a awm a mahse engmah hi awm chuang lo a maw? Chu boruak chhe innek Eng emaw nih ka ring ber a kei chuan. Anih chu. Negative leh positive ah kha. Durtlangah khan an sawi tlat a khatiang kha maw hman deuh khan. Chung chu mi mai rih rawh se a tiraw. Aw nia. Ngaihnawm thin khawp mai nia. Kan ngaihthlak tak ang khanin pa te nghilh loh nan kan han inkawm thei kha nia lawmawm hle mai a, han indil chhut viau pawh kha mahni tawn a nih loh kha chuanin Thil tih tih chi an ka ngai lem lo maw? Sawi tur tam tak pawh ila nei nga lo inbuatsaih leh la, kan la chhunzawm leng a. Ni e. Keite ina bai bai te pawh hei amah ngei la dam ania nakinah kan lo zawt chiang nga maw heng te pawh. Awle awle. Awle awle. Inkumna hun tha tak mai min siam sak a ka lawm lutuk e. Aw kan lawm e keini pawh le. Awle.